Hringnun Chaw clear tu le ngai thla tu zong song te in zavain tuk chuanuam vek ule isuanen voin sir lai kan sir tu thupui ta na kan ron thlan chu inuna nga tinge simna a thlen theilo ti thupui mangin pathian thu cha kan ngai thlau le don ani zona thon khat bung khat chang riat lo chiarang sual ka nei lo kan ti chuan mani le mani kan in buma thutak chu kei mani a om lo ni athu kan chiar te lalpan kan satan mal min som sakro se mishing te sual sa piang kan nia mi alo pian thar hian sual sim tur anei to lo ani lawa ma se ni tin mason nanun anei zel thungani ani tin kalsan tu ring tu te hian kan nei zel mai ni pathian ina pian tharna menan chanti ra tang khan kanuna hian te somani tam tak pathian ne na kanin tonna chanchin tam tak soitur kanaya te chuanin pathian in min kai shroi chho zel na hiam thusil chak na hi ka thin nunga lo thleng ve tlat maya chu pathian ina athusil rongbol na min pek na thu cha min pek ber mai chu voin thleng mai hian sim na thu cha ani tlat mai ni kanuna sim tur omte ka sim thei si lo ziate ama pathian tran puina zara sim na nun alo thlen thei si ziate chiang takin kanun hian a sha chiang em a chu sim na thu cha bak chu ani na tak chuan soitur hi kanai bik lo ni amaro chu pathian min kai hruai zela athu bible kaltang ten pathian in pon chhuana te kalo hret thiam ve a ti chuan pathian in chung athu min hriat chhuat tir le min hriat thiam tir te chu midang zer tir na hun bible study kan ti te home crusade chenin kan kalpui ve thei ta heng zong zong hi pathian in min kai hruaina ro pui tak mai kanuna lo thlen wang ani ti ka chiang a amaro su kanuna chiang ni tina ka soi war le voin thleng mai tun hun thleng mai ka soi war chu simna thu cha hi ni tlat mai ni chanchin thaina alo tum ber mai le ring tu te pathian zol nei te arong bol tu te pon anon tlang au pui ber mai chu simna thu cha kha ni tlat mai a chu simna thu cha keng tu pathianin minan thlang ve kalom ani maro chu ka ngai tu wang thina keima mi mal nun ngei tang ten ka ngai tu a tin kan thian te le kan rong bol hmun atang ten thil tam tak ngai tu ka nei thina chu chu nge kan ti chuan engwangin nge kan nuna sim tur om te kan sim theilo ti hi zona lian tak mai ka nei ni keima mi mal nun atangin han ngai tu lok taila sang ni le som paruk chhovel khan nun tui halna ka nei na se ema kan nuna khan sim tur tam taka oma khovel nun kalsan tur te a om pia lama keima tak satan nge thalo thil tam tak sual khoi kha ka nei thina zukle muam heng good car product kan tiang chi zong zong te hengang chi zong zong ka ti feka tin zu ka in thei boka chu tiang chuanin sim tur tam tak kha kanuna omani ma se sim tur khan ka tong trai lo ani lova sim tur khan pathian nei dan kong kha ka shelo thunga maro chu kanuna khan engwai nge simna thlen theilo ti kha zona ka nei thina ma se tu nuwa chiang dawa ka hriat ta ka chu keima nuna khan sim du na le kalsan du na tak tak kalo nei lo khovel nen khan inzom na kalo nei tlat wang ni ti ka hra chiang ani engtin nge kan nuna sim tur om te hi kan sim theilo chan a chan kan soi main hayan soi lok ka duwa kan hriat reng tur chu khovel hi top trap to a he khovel hian rallam apan mega chu wangson kan nuna sim tur om hi sim turin ke kan pen fata thulani ti hi ama sign kan soi duwa lali so krista local trap to a nungdam te zinga mu thei tur din huna hian keini chuan te hi te tiang kan ding to ni chung tiang huna chuan chan thatak mai kan nei to ni te po hian karil ru lo omani chu wang chuan hanin ngai tu wang tala nun lui eneya ani tuna nun tharin nun itumem ti kha zona han siam taila he hun toy te tang hian he thu cha toy te kanan soikal tlang to po hian idin muni enge ni don ti hi loin bi chiang turin ngai thatu zong song te ka som du cheuni he nun thar kan ti hi khovel thilam ha son zel ani lo ti kan hriat atan ka soidua he nun thar kan ti tak hi chu tharau lama ma son zel nun zok he nia kalsan tur I kalsan ve zelem ti kha nun tharina atum chu ni zok don ti na ni om zia chu christianen in tokin nun tharin nun itumem ti hi zona poimo alo ni ta ni chu nun hlui nei vek kan nia chu mi hring te chuan min hriat sak reng thina
mase he kan nun hlui zong zong hi sim tura ke kan pen ani chuan chandam tu chuan milo nore sakve thung ani chu pathian fakinom ro se ti hian han soi taila thil poimo deuh mai chu in ti thei tok i ti thei tok khatila pathian in i chakna ati pung zelang ti hi ni tlat mai ni kan ti thei tok hi van hian a phut tlat mai a kan ti thei tok kan an ti hian a bak su van hian min phut mi lo kan ti thei bak thil tam taka oma chu chu pathian nen chon ati thei dona ama lo che dona ni chu ma se annunan ti thei reng po ti tum lo kalsan po tum lo sim po tum lo te hian sim nanun annuna thleng thei tlat lo chu wang chon eng po kan nuna lo thleng ro se kan ti ve thei to kan ti hi chunglam pang hian a phut tlat ani ti kan thareng tur ani te chuan van ram kan ti hi chumi hmuna lu tur te reng reng chu tharau thiang limin aduang taka a hruai thei te ni dona tharau thiang lim hi keimani hian kan du na kan man tur le kan man thei po ni lova tharau thiang lim chuan a man thei turin tuna hian min kai hruai tum zoka chu tharau thiang lim chuan aduang taka kai hruai thei tur hian keimani lam hi kan in surrender ngam angai ni chung tiang nun chu a thlen lo wangin kan nuna hian simna tak tak hi alo thleng thei lo ti hi ka soitel du bokani hei kan hriat non fo angain ka hria ni chena kan soita gang khan khoveli chevek dona sim du lovin har tum lo maila engtik ni ma chon har hun ni alo thleng tho tho dona ni sual sim tur nei vek kan ni chu wang chon sim thei si lo tha vek po kan ni mana krista thang ve du thang lei thei si lo te kan ni nge yang engtin nge min nun sual taka train krista alo thlan thei thin hei zona ka nei thina nangni ponin nei ve mai thei engtin nge krista an lo mangai thei thin ti hi zona ka nei fo ani chu zona chu ilo nei ve to thinem ke ngei po hian ka nei na sa ema engtin nge ka nun hian simna nei ve theiang ti hi zona ka nei na sa ema simna kan nei lova kan nunin krista a mangai lova arong bol tu kan ni lo chuan van ram hi kan tan dainom ma se kan thleng zo ve don lo ti hi ka soi do ni chu van krista mangai thei tur chuan kan nuna siam tharna alo thlen theina tur chuan pathian kan bon atul em ani rombung som panhi chang ni kan chiar chuan he khovel danang hian om suula pathian du zong a tha le lom tlak le that fam kim chu in hriat fia theinan in ril ru athara omin lodang lam zok toro u ti kan hmuni ring tu van kai tur te chu he khovel laka tanga sang hlak nun dang lam bik tak nei te khovel nun dan ang nilo pathian du darang an nun tlat na chung tiang ang nun nei te an ni don ti he bible chang hian min shila chu pathian atanga nun thar nei tur hian voi tam tak kem lu po angai kher lo mai thei kem lu ka thalave ti ne lampang ne lawin apoi mo ber zok chu kan tun hun zeli pathian tan kan hlan phalani chuan chuta chuan simna tak tak siam tharna khalo thleng don ani eng wange kan nuna simna tak tak e thlen thei lo kan ti chuan tuna kan che chhotlat lo wangalo eng tiknia mo pian tharna te simna te thleng tur hian kan ngai tlata chung tiang anga kan ngai tlata ni chuan eng tika ma kan sim don lo eng tika ma kan piang thar tak tak ngai don lo ti na ni sim tur chuan piang thar tur chuan tuna kan che chho angai thlat mai ni chu mitam tak chuan eng kim sim vek phota pathian nei antum thina ma se tuna nge hian kan sualna ang nen pathian kan thlan atu zoka abak chu man milo ne sak vek zok don ani pathian thu tak kan hriat em na te hi ring tu te christian te kan dang lam bik na ni mi lo ni pathian thu kan zuk hriat tak hi kan nun pui pialama midang ten hena kan tlang au puem pathian ina keima ani mimal nun thau min chan chuna te somni te hi midang hne na hian ser nuam kan ti tuiber kan chotui ber krista mangaina a chanchin tha hi ni em ti hi kanin so angai fo ani rombung ria chang kwa kan chiar chuan nima sela pathian tharau nang mania om tak se chuan ti sa om in nilawa tharawa om in izoke amai ro chu tu po krista tharau nei lo chu ama mi ni lo ti kan mutlat mai he rombung ria chang kwa hian kan danglam theilo chan min hril tlat maya a chan ber chu ti sa takin khovel takin in la om min ti tlat mai kan nuna sim tur om tek engwange kan sim theilo chan a chiang ta khop mai a chan ber chu ti sa takin khovel takin kan ril ru po
chung lampang du dan nilavin khove lampang hlir hian kan thilungi ala luak khat wangin simna tak tak ilo thleng theilo ani chu pathian tharau thianglim keimani a om lova tharau thianglim chen chel na nei lo chuan engtin nge kan sim thayang tero a theilo chiang khop mai tharau thianglim min om pui ani ti hi engtin nge kan hriat thayang tharau thianglim min om pui ni ti kan hriat chian na em tur chu sim tur ineya chu sim tur chu sima chula ni ti ron hriat tir tu cheka tharau thianglim dik tak chu ni tharau thianglim chana van om pui che em amaro chu sim tura ron hriat tir tu o kha izui si lova dinglam pangthang lova veilam pangkong izo zo kan i si chuan tharau thianglim chuan a om pui rang thei don lo chia simna nu ni a thleng ngai don lo tina ni chu wang chuan i thinlung khan chiang emin eng hinge thil sual eng hinge thil tha chiang takin i hria tha chu thlang zel meila chu thlarawa khana simna nun lo thlen theina tur chu ani don ani ma se thil tha hi kan thlang theilo tlat mai chu achana oma achan chu hei hi ni pakhat na chuan kan tong try tam lo em ani tong try nun kan nei si lo chuan mo kan nuna hian sim tur om hi asim thei thlat lo ni chu wang chuan tong try nun kan ti kan nei angai tlat mai soi ta mangai lo he thili chu poi mo em a tong try mi kan ni tur ani chu panhi na chuan eng vai nge kan nuna sim tur om te hi kan sim lei theilo kan ti chuan pathian thu bible thil tha hi kan mutlem kan chiar tlem thlat mai ni bible hi kan chiarin kan zir then tur ani a kan chiar kan zir ma hian uluk takin tong try na nen pathian o lo thlen na tur ani tlar wang hian uluk takin tong try na nen kan zir then tur ani tin pathum na chuan hei kan soitel ram do mishing takin thlem nei kan ma chon thin wang ani an soi thina lungpo engang pon vor sang maila leya ron tlale tho sel an tia mishing chakna te po hian suali engom chen jo sim ve thei chang kha om ma se rei adei tak thin lo ni chu wang chuan pathian tharau thianem om puina kan mamo em a mishing takin kan fight ve tur chu ani rual hian chunglam pangtran puina kan mamo ni ti sharingin anhena in hlan thin tur kan ni chumo kan thian pa pakhat hian tiang hian min thil thina heng zu kan ti te zuk le mom zong te ka du tu huna ka sim thei ati thina ni ma se anuna khan simna tak tak thleng tlat lo adu du huna te le tho simna tak khani lo simna tak zo ka chu kan chang na chhuwa huam huna point kan ti lo thei kha nga ya chu har ema sumi simna nun tak ne thei tur zok chuan sumi sual zong ne thei tur zok chuan ke mani tharau thialim tran puina anga ya khovel ril ru tlan sana chunglam pangdu dana kan ril ru hi kan set angai em ani tiang hian hanti top don taila zona bung som panga changa kan en chuan kei grab hrui chukani nangni a peng te chuin ni tu po kei ma om renga kei po ama ko om reng na chu sumi chu tam takina ra thin entinga soi kei ma lovin eng mind te thei silo ati ni lali chuan lali sona ma om reng turin min du tlat mai eng wang nge kan ti chuan kei ma lovin eng mind te thei lo ati ni lali so te lo hian ti thei reng kan lo nei lo tlat mai chu wang chuan ama om reng turin min du a ama kan om phot chuan kei mani lali so poran om don ti he bible chang hian min hril thlat mai ni chu wang chuan lali so engtin nge kan omang chu lali so kan om na tang chuan sual kan sim thailo te kan sim thei dona sual kan hne thailo te kan hne thei don ti kha chiang takin alo lang ta ni ani engtin nge lali so kan omang le jing kan an tho phata tang hian kan ril ru hi chunglam pangtu danin kan setanga tong try na nen in hlan na kan nei thin turani ti chuan choi dona tong try na te po kan nei fowa in hlan na chuna ten kan nei le fo thin turani ya so tiang chuan kan ril ru put mang hi I so om ve ta se du dana ni em tiang khan kan an setanga lali so du dana ni don pha chuan thil tha kan zuinga lali so du dan ani don lo chuan thil thalo ka chukan nol ngam turani chung tianganga I so du dananga kan rilu kan set ani phot chuan lali so kan om tina ni ya om zia chu suale tha in ni tin min zuya thil tha I sha chiang lutuk thil sual po I sha chiang lutuk thil ho ber tanga ho lo ber thleng hian kan de tiang thil te ber tanga lian ber thleng mai hian thil tha te turin ke I pen ngam anga ya suale tha in beina hian thil tha I thlan ngam na zel kha I so kan om na ani ta ni chu chu ti ni chuan ke mani nuna bet tlat sual kan sim thei si lo te hi
lali so tura thei to pakan tran lak na tang hian ama lali so chuan min tran puin sual zong zong hne theina min pedon ani chu pathian ro pui ro se chuwang chuan tun huna hian engtin nge kan nuna sim turom te hi kan sim theiang engwange kan sim theilo chan dik tak chu kan han tar lang ta sual huna tak tak le kal san du na tak tak kan la nei lo khovel takin ril rui kan la set wang ani ma se chung tiang zong zong da bowa ama lali so du da nga kan om phot chuan ama nen chon a hne vek thei thung ni ti hi tun tuma hian kan riat angai ni chuwang chon ngai thatu du tak voina tang ngei hian inuna sual sim tur nge nei sim tur tam tak chu inei ve tho ka ring ma se engwange isim theilo chan a chan kan soi ta vek mai chuwang chon tuna nge hian sim turin tran lo la la iti thei tok ti la abak chu chunglam pangin a tran pui ve thung to don se ni chuwang chon enga ma hian beidong tur kan nilawa ama pathian nen chon engkim ti theini ti lali chuan min hril tlat wang hian chu thutiam chu kan nuna kan du ni phot chuan tuna hian alo thleng ngal theini ti hraringin voin hun mang factorin kan in so mani isuanen voin sirlai ngai thatu zong songte in savain hun man nuam nilen nuam vek ule